Khuang choi tha RD19 khuang choi tha lo thlen meu hi chuan thlei nga zan mol mai hi mit thla alo lang thuai mai thina thla aron de tan tira tang rengin thlei nga zan lom dan tur kan lo siam ru tui to sa kha alo ni renga eng tiang po in lo urlokin lo lom mai la amo om love khat chunga thla en ber thum kha ni tlatani nie he hun hiangai anga lelom thin rengani fur hun aliam meka fawang hun nuam main tan chawin boruak in thak thleng chau hun le tlang hrileng tam hun ma ni se khuang choi thla hi zong anom dan adang bik ria wasin furwa tui lahul thathum lovin fur kho thiang mu tur ala oma zan thlaeng hnuya phei chuan tlang tin le ruam tin hi fia fel fai takin na lang uar mai thina boruak la anuam na ro e avot lutuk lo alum lutuk lo engkim hi anuam vel vek ani ber mai chor thlapuin arka yaron denga amoi ziale nom zia shilin walung leng in per khuang nen zayan vora achoi moi tura lengi ori in alo thlop phone hler to china phei hi chuan nule pa te po in lai khum bel zai rel thei bik lovin mani kotka ya tangin chor thlapui eng no hial mai noya non hluiram man lo fang del to mai thin chuti lain anom zia zai an thil ve nge ti po hriat lovin pong pui po in alam tol moin a rol top to palo chu avea chutiang bokin chura vok pa meu po abang bik lo nal fashan lo le beng ati khamjok ma ome ti tur khopa cherin len buang zara rola chu ave boka chorthla ar kai par an tlan ve moti mai turin bagdum lian tak hola in partin zu an fanglor ve boka lungleng sa shim tan chuan chimbuk tui bir thom ngot po lunglen na tham matling hial ta veang chu khuang choi thla eng hnuya zet hi chuan suang tuana in ramdang dai fantum sate thin ma se chor thlapui eng no riai mai hian lunga koile tlat thin chu suang tuana in nun hluiram in fantira tun ma thian zahawa thla eng kan lo lom thin dan te thlir kanin kan una wa hun har satak tak a har sat rual hun hlim om tak kan lo paltlang to zong te po min hriat chu tir war mai lekha zir pei lo wang chuni pakhat ma se chung ko khosak pan em awang ani bere zirna ka chaw santa kha polriat po pas ve man lovin kumno pangte in ka cholta kha ania pol sari bot exam adin mun sang ve taka ka pas ve tak nuwa IAS ni ka tum ve rau chu cholkar ni thazet zot polriat kara ve zoi nuwa ka chol san rol khan tham ral zuin butu ka zir zom ngal zeta chu ka thil zir thar chuan sarkar ha chete po chel ve tum ni ila konga tiping zo ngal ta vek bok kanu kha nuwalai taklani in akai hruina in bu seng thlengin rol po polman meu lovin lolama hun ka mongral chu ani ve ta reng mai pasal thangai sang ram hnuai nuam timi silai ngai na tak kani na chuan kho chung airam hnuai nuam ti na min nei tira kanu thazar hnuai har salutuk lowakum tluana thloma kan han en kol tling tla ve thei chuan chawna lian jok min pe thuai mai renga chu chawna chu kanu tel lovin thloma kan la thei ve em mang kanu chu kan olin in lama hadam takin kan om tir ve thei to ang thi chuani chumi kum chu herliamin kumte alo thara wa san lak alo huna meu chuan kum masalama chawna lian tak le ma chop ti puitling turin kan unau chuan bultanin lo kan hanwat ve tan taroi maya rol thar thaza ti taka mau tak mun te mai zong kan ngam sal te e min mutua piang in film khur turin min cha lom zel har salo takin trin ni mun tur omang chukan wa zo ta mai renga la zuam view maila a en kol chun zom zel konga har sanna kan to lawin kanu chuan wa zel rem ti talawa ka unen hian kan kara kum khat atla a in kom rualek kan ni boka kan in zuin kan in kom na sareng bok lo hala hun trep to tia khan
kanu chuna na khir takin atlak buak tatlat mai mun pui lama in enkol langaya akal ma chuan bu chi le thlai chi te chu a thlir sang veka thlai chi te chu a ming te soi zelin bikhata thlak za tur nen lam soin ada sang ngau veka uluk taka inin ngai thlama ila hriat ki mahar kher mai kanu aizo lama in enkol tura aliam nu rivak lawa chuan lopo kan hal chom ta ngala kang vara chuan kan lo kang thatak kang fil var pur mai chu kan thlira kan lunga vadum chiang em thlai chi kan thlak thana kanui soi ang chuan thlai chi chu kan thlir ve ngau zela a ming hriat lo le hriat pol kan nga ta tlat khati hun lai khan tu nai angin cellphone te om ve to ni ta se kanu kha video call a bia in kanu he eng chi ber nge ti in ka zot ngun ngotang ma se akal ma a soi ba kha hriat bel tur om to tlat lo kan hriat chian ho chu dik thlapin kan thlaka kan hriat chian lo ho po kan rin thu le kan du zat atamin kan thlak zo ve tho thlai chi kan thlak zowa thlam sak kan tin tu chun zoma chung rul thlam ti azetin kan han rel ve ta uaya kan ri pa in kang wara thing toy kang bang la khoma thlam rel nana aman chu entonin thing toy kang bang thadeu ho chu la khomin thlam cha ka kan mang ve zela lova lai khan kan kit tam ve mol boka thing toy la thatak tak po alo tam na samai ma se poi ta ber chu chung kan thing toy man ve ho chu khau pui thing duap tak vek lo ni in kum khat chu adai ve om tho e mai ti chungin kan thriat du ta lem bik lova har sala tuk lovin na chung po mau na thachi mangin kan chi ve a thlama lian boka kan chi rei nang yang mai an noya ka tanga mau na tel ka vom chau nuwa a thlam noya lut le ngalin ala kolai chu phel sepin ka hola ka hol laya tak chuan ka mau na vom chau chuan ka u chuan alo ti phui le mak zela chutia an noe tanga akua ka mu to lo nu chuan kan chi zawani to mai kan zo rual che chuan thlam chunga chuan a hul le hul lo en nan aron zung tur tura a far mi lo thlam chung chi te mai zong ne so kanin ti kher mai ma se mo kan ne so ang hu in na hul tami lo chumi chien na chumo ru aron sura hul lai chu om ve thau avai chu na far bik lo har sana neu kan tok zom ve nen thlam po sakchun zom lei theilovin bu tu thulin min nang chauta a bu tu than don maya chuan kan thlai chi thak ho po a tau ve tran to chuta kan thlai tau ho kan han mu chule nui aza tran ta tlat vai mim te sumo khap khadan leka a tau ku ta fer fur mai mairo wa kolin lamdan lin kan tlar kol dik ve thlap thawasin ma se mo fu lo ta ber zok chu lova lai thlai zam nan tia mau bul kan sa san ho bula bor sae belo tau ngau zel mai chuani be pui thanei thlai zam chi tu a kan tu vek kha ni sia engtin nge zam ta kang kum thluan po in na zam don lo ti na chu ani tamai sia le adang chu soi vek ta lo mai la kan thlai tau reng chu kan ri ten min suat then sak veka atok te in min zu sak ta veka kan ri te chunga kan valom em bu tu kan tran chau meu chuan kanu po dam takin na lo ho ve ta ma se na thok chi ala ni lo kan phal bok hek lo thlam lian takarel ve oi ti lo chuan bu kan tu chuan kan ri te thlama kan riak dai thunga achan chu kan thlam sak kan la zo fel lo wang ani bu tu zo lama arang lama sak zo mero kan tumru hle tin ni mun nani boka bu chi po tin ni kan keng ngala rol thar thaza chak ve tok nia in hetan chuan tin ni mai te zong tu zo har lo kher mai rei lo te a bu tin ni chu kan tu zo ta der mai ma se mun chu ala ol zau tlat amun za ve ai zim deuh tur chu ala ol ta duai mai kan lo mu apiang in tin ni po in tu phadona mi le an ti phau kha an sia le ma se tin ni kan tu to nu po in amun ala ol zau mai si bu chilak bel turin ka hoa
trin chan ve chu ka valak bel ta nge a ka bu chi lak chu kan tu le a ma se kan tu zau thau kan tu zo nu po chuan la khat thei chung lo ti ngai na om lo bu chi lak le mai ngai ka u chu ho ve thung kanu chuan trin hi muna trin thum min tu don ti na ania afa mak em ve halo ti nge a ma se ngai miau mai si trin chan ve chu aron keng le a kan tu le ngal kan tu zau le ma se la dai lo cheu eng tin nge kan ti ta kang kanu siat kan hlau to tlat ngun thluk zeta kan ngai tu ngial po in trin ni muna trin thum kan tu tling ta dai mai chu a chan kan chut chuak thiam lo ani chuta chapa tu na tur mun na la om cheu eng tia ti chi nge ni yang ti in ngai tu na po kan seng na sakher mai atopa chuan heti hian ru man na kan siam ta nge a kanu siat lo bu chi ruk chua chu kan tum ta ani ina chuan kan ho le a bu chi chu trin chan ve atling tha thum om lo ve ti tur vel chu kan ru chuak ta nge a chu zet zong du ai na tam ta zo ke ha adam ta huai mai a chuang mai don hon le apei om lo mai ti thuwa kan tu zo lui ta hial zo ka bu kan tu zo chuan thlam kan sa chun zom le ta ngala ma se thlam sakhi lo harani hi kan sa zo thei der lo thil enge mo handa bel do ni la kan ri te thlama kalin an thlam chu uluk taka enin an ti dan kan zir chiang zela zoi in ma po kan son ve shet zel thau ma se kan puitlin thengang lo chu ani e atopa chuan ro man na dang kan nei le ta nge a kan thlam sakhi alian ma a bui thla kan ni e a chunga hian a aya te in sale jok mayang ti in ngai tu na kan seng le ta zoka kan rel ma sak po thiet ta chung lo chuan a chuat vel la om chung lo boka a chunga chuan lian lo te in thlam dang kan sata ringota chuero har sal tuk lovin kan sa zo thei ta thung khatiang thlam dang dai thlam pakhata thlam pandi om khatu manan la save ngai lo nge ni alar ta le maya maktak main mi hriat a hloin an mudu hlom ngei mai a entur shima kan lo kalpo zuhan om hiala mole bu lo thota a tu ten kan zir wang nge a tau thadu loi kher mai le bi khatami po kha midang binga vel dai tur chuan ni hrim a thau tir atang rengin aron ngo ngal khep mai kari pa in lo chungo huna siamin tumani mo min ti nge ni kha kan bu tau po alar hat thau mai amak tak takani kan thil ti apiang mai chu alar hat zel theinia chu tinga kan bu tau vel chu kan u chuan mi soi mang atangin na lo sheve thuaya a chak vak deu ta boka lawa chuan a local ve ta nge a kan bu tau chu amu ve ta ma se min hau mi lo anui vak ringot chu mini atang chuan kan u ho chuan bu suat na kan thok ta ngal chara bu suat ringot po na fe atling reng mai ka suang tu na anun hluiram ka fan mek chu ti top du in thla eng moi tak chu ka thira chu mi kuma kan lo wa laya walam en sawa muta chikhat mishing lam en du tak ama lamila anung lama tangin pakhatin lo man dai thei an ti chuman kan tuma min hu nge turin ka han lam phar dera ka uin man tuma anung atanga lo ve dan te aman ma kala min mo anui zat e ma wanga kan ti thlo tak dai chungchang te chu mitha lang war ma se ngai tu chunjom lau tumin ral na taka hlel thakima zai khuwa mundi ma ngai ana a ching khola di in min phuar vong ti la churil rulak pen nan uluk takin kangai thla chunjom ta daya ole khati zong khatun tumata na kan story ngai thak thei chuni le phot chila he story ka chir lai hian record hlei thei lawa in sum zo lo chang kanga khop mai he thuziak ngai nom tak mai phal taka min chir tir tu RD19 chunga lom thu ka soi tak mewa chuti rolin ngai thatulam te po in khonga in kan video te min lo like sakin min lo share dar sak ula e channel la subscribe lo phe chuan alo changtlun chau ve zel theinan min lo subscribe sak le theu don nia
thon thu dang ngai nom tak nen kanin tong le thewanga tuna tan chuan in zawa in hun man duam vek ule